Thawnthu tawi, Kum that kum tha lo, Ziaktu Lalremliana. Kum 1990 Vawkhniak zawn thla chu hma lam a ni a. Thawhtanni atang khan vawiin Nilaini thleng pawh hian khua a la nuam thei lo. Chawhnu lam khaw tha deuhah chuan Veng mawng lama kan thianpa Liankunga kalsan tak a nupui leh a fate hnem turin chawfak hun a pel hret chauh tih hian ka chhuk thla a. A thihna ni nga lai a nih tawh avangin Upa Pawl member rual inhmukhawm kan ni hrim mai a. Hemi tuma kan titi pui ber ni ta chu kum 50 dawn kal ta a Luanghmun khuaa tual thih thu a ni a. Pa thenkhat hriat dan leh kei kha tual thih laia awm ve ngei hriat dan chu a in ang ta lo tawp mai a. Lal fapa meuh mipuiin an that ta mai kha a mak a, sawi hlawhawm reng pawh a ni. Mahse, tun hma deuh pawhin an sawi dan dik lo deuh ka hre fo tawh a, tun tuma an sawi dan pawh hi a la dik chuang lo tlat mai. Chuvangin kei a kipa kawi a hretu hian kha tual thih thu kha Mipui hriatah han pho chhuah ka duh ta a, sawi hreh hle mai ila, thu dik lo a len nasat avangin tun tumah hian kum 1943 a Luanghmun khuaa thil thleng dik tak chu ka han tarlang dawn a ni. Kum 1943 kan ti tak nang a, kum 1942 atanga inṭan a ni zawk mah a, kum 1942 khan Luanghmun in 50 khua te chuan Kan khawtlak lam luipui ruamah thlawhhma kan nei hlawm a. Hemi tuma kan ram zuan hi rampui tha tak mai, raih nuam tak a ni a. Chhung tinin buh kan ngah theuh a. Buh bakah hmarcha leh la kan ngah tlang hle a. Kum tir atangin lal leh upa te rel angin hmarcha leh la kan ching uar reng a ni. Kum danga tih ngai loh angin luipuia tawlha vai ramah a hlawm a hralh tura ruahmanna an siam avangin mitin kan phur a, buh chinna baka hmarcha leh la ching pawh kan thahnem hle. Keini pawh ka pa hovin ka u chhinga nen chin ruk hmun kan nei ve a, buh phur 50 vel kan thar a, hmarcha mawn nga kg 200 leh la mawn 10 kg 400 vel kan thar ve a. Pawl tlak thla chawhnu lam chuan heng kan thlai thar te hi kan seng zo tan a. Hmarcha kan lak zawh rual chuan la pawh ka nu leh ka u ruali ten an lo en zo ve hman deuh der a. Ni hnih kan puih hnu chuan kan en zo ve ta a. Lal leh upa ten a tawlh dan tur an rel a, Vairamah kan zinga mi intirin Vailawng hman an rel thlu a. Chute zuk kal tur chuan tunge ni ang tia an rel fe hnu chuan kan Lal fapa Kaphranga chu Vairam lo kal thin tawh a nih avangin an ruat fel ta a. Kan Lal Ngurliana hi lal fel tak a ni a, amah hi a tar tawh hle a, a khua leh tuite chu a ngaihtuahin a la awp hneh hle tho va. A fapa upa zawk Kapliana a indan tawh avangin a aiawh tur Kaphranga hi a hmatheh tan riau a. Thil hrang hrangah hotu-ah a dah thin a, Kaphranga hi an chhung zingah chuan a nelawm loh ber leh nupui pawh nei rei thei lo a ni a. A pa nen hian Kristian pawh an la ni ve mumal lo va. Zu duh ve tak a nih avangin a kuta khawnawtin kan thar hmarcha leh la zawng zawng awm tur chu a ngaihtuahawm ang reng hle a. Mahse, chutiang lamah chuan hming hliauna a la neih loh avang leh lal leh upa ten tha tura kan ngaih bawk si avangin a pawng a puia han hnial chi a ni si lo. Kum tawp hma chuan tawlh hman a ni ta lo va, Lal Isua pian cham pha phak chu kan lawm leh phawt a. Kum that kum a ni bawk a, Lalpiang lawm pawh a phur awmin kan hlim hle. Ni hnih lai ruai nen kan lawm hnu chuan lo lamah kan feh chhuak leh ta hlawm a. Kan thlai te chu lui lamah kan thiar tliar tliar hlawm a. Kum 1943 kum thar lo her chhuak chu hlim takin kan lawm leh a. Pawl kut thla ni li ni atanga tanin chawlh kar khat vel kan thiar leh chuan kan zo tlang ta hlawm a. Kan ta theuh kan chhinchhiah hnu chuan vai ho lawng kan chah khawm a. Kan Lal fapa Kaphranga chuan vai ho lawng chu a ho khawm a, lui mawng lamah an tawlh thla ta a. Vahsan lak a hun leh nghal mai a, chawlh nei hman vak lovin luipui ral lam chu kan vat leh nghal a. Ral zuan ram a nih avangin riah chilh deuh a ngai a, buk sain kan riak khawm dul mai a. Ka pa leh ka u chhinga nen kar thum kan riah hnu chuan kan duh tawk ta a. Lo kan vah zawh hnu chuan kan Lal fapa Kaphranga chu a lo la haw lo va. A lo berah pawh kar thum bak han thangna tur a ni lo hrim hrim. Mahse, karli hnuah pawh a rawn thleng thei reng reng lo mai a. Rilru a nuam tawh lo hle mai. Khaw khatina kan thawhrah tam tak kan nghahhlelh em em chu a bo ta em ni? Vai hoin an that anga a thil tawlh zawng zawng an laksak nge a chiang tawh lo hle mai. Chutichuan khawtlang kan mang an takah chuan kan lalpa leh upa te chuan tihdan tur an ngaihtuah ta a, a zawng tur tirh mai an rawt thlu ta a. Pu Thangzika, Vairam kal chhang deuh chu an ruat a. Pu Thangzika chu zuk kalin ni sawm hnuah a lo haw leh a. Kaphranga chu a zuk hmu ngei a, mahse a rawn haw san si. Tangka engmah a rawn hawn si lo. Pu Thanga chuan, Kaphranga chu ka zuk hmu ngei a, kar leh ah ka rawn haw ngang a ti tlat a, ka rawn hawn san ta mai a ti a. Eng dang tih theih a awm loh avangin a rawn hawn hun chu kan nghak leh ta a. Kan khawpa tam tak chu an rilru a buaiin an ngaih a tha lo hle tawh a, keini tlangval ho chuan helhkam berah kan nei lem lo va. Tichuan, eng danga han bawh zui thei a nih tak loh avangin mahni hna theuhah kan bur tlang leh hlawm a. Ka pa nena kan lo hal chu a kang tha hle mai a, mangkhawh tur pawh a awm meuh lo. Thlam kan sa a, buh tuh pawh a hun leh thuai a. Kan buh tuh pawh a to tha hle mai. Rampui tuk kan ni bawk a, hlo a har lo hle a. Hnuhpui kan thlo zo va, hnuh hram pawh kan thlo zo leh ta der mai. Kan sumpui hmuh tur hmu lo chuan kum chanve kan thleng ta der mai a, ngaih a tha thlawt tawh lo a ni. Vawkhniak zawn thla a ni a, hnuh thual kan thlo tan leh mek a, kan tul lo bawk a. Kan riak ngai meuh lo va, nikhat chu ka pa nen langin kan feh a, ruah a sur leh thin avangin kan haw hma deuh a. In kan thlen chuan kan thenawm pa Pu Thangliana a lo leng a, a lo awm reng tawh a, ka pa chuan, E khai Pu Thang, i lo leng a ni maw? I feh lo em ni? I lo awm rei tawh em? a han ti zung zung a. Pu Thanga chuan, Ni e, khua a nuam lo em a, kan feh ta lo mai, ka thu ve chiah a ni, a ti a. Pu Thanga chu ni dang aiin a muk hle mai a, a zangkhai lo riau mai. Ka inbual hmasa a, ka pa a inbual a, a inthlak hnu chuan Pu Thanga nen chuan an inkawm ta a. Pu Thanga chuan, Kaphranga a lo hawng a, khawnbawl upa te nen kan va leng a, tangka reng a rawn hawn lo, ka ti bo vek a ti ringawt mai a, a ti a. Ka pa chu a thinrim ta khawp mai a. Khawiah mah a ti bo lo tawp ang, a zuk tlan zo ta ngei a nih chu. Hlauhthawn ang ngeiin engtin nge kan tih tak ang le? A ti chang at mai a. Pu Thanga chuan chu tak chu ni ka lo len chhan chu. Zan inah in inah hian rorel ila kan ti a, a rem mai ang em a han ti a. Ka pa chuan rem tehlul mai. Kan thasen zo zai te kha a man eng emaw tal chu hmuh leh dan kan ngaihtuah tul a ni a ti a. Pu Thanga chu rei awm lovin midang hrilh turin a chhuak nghal vat a, chaw kan ei zui a. Zanah chuan Sangpui te inah ka leng a, chhiartu te zawhna awm thei chhan nan thu dangah peng lawk teh ang. Sangpui hi kan khaw nula hmeltha a ni a, a hmeltha ber chu mi zawng zawngin an ti lo mai thei e. Kei atan erawh zawng a tluk an awm lo a ni e. Mizo nula ah chuan lian tawk ve tak, kan khuaah chuan nula sang pawl, ngo mawi tawk, samngil tha tak, Hmaisawl, ria chumbat an tih ang vela sa inphut tawk a ni a. Heng bakah hian a sawi a sawifiah theih loh, a hmelah hian a awm tlat. A mitmeng, a hnar invuah dan leh a hmui te chu ka mit a mawi tur hian an tang rual a ni ber. Mi hmuh dan chu ka sawi thei lo. Keimahah chuan a hmel hi a nung a ni tawp mai. Ka hmuh apiang hian ka thinlung hi a chhun tlang a ni ber. Nula hmeltha hi Fur khawthiang chhawrthleh eng te an tehkhin thin. Tehkhin nan chuan ka duh pawl tak a ni. Mahse, a la teh chhuak pha lo nasa hle. Ka hmuh zin teh reng nen, tun thleng hian a hmel hian ka mit kal tlangin ka thinlung, ka nunna a khawih tlat. Chu mai la ni lo. A nungchang hian min hip a, ka lung a dum hle bawk. Chutiang taka ka nuna thu sawitu chu ka hmangaih a, ka hmangaih thu pawh ka hrilh tawh a, ani pawhin min hmangaih ve hle niin ka hria. Kum that kum tha lo bung khatna kan lo chhiar zo leh ta a, bung hnihna rawn dah leh thuai kan tum anga min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.